Vawiin chu Christmas ni a nia hei umm kan chhungkua la thleng ngai lo naute sanghnih 24 kum hian kan nei a kum chhinchhiah thlak tak a nia hei kumin chu kan pung a Joab a hoin chhungkaw thla kan la dawn a ni an mawi hlawm siau siau khawp mai Ruthi te ka nau te ka pa ka nu nen maw chuan hei hetlai camera kan set up a. Timer kan dang a, ka va tlan phei tang tang a, chuanin thla ka va la dawn ni, thla kan la dawn ni. Mass nuam deuhin hmang a, chuanin vawiin kan hun hman ate leh kan rawn ti lang zel ang. Joab a pawh a mask kawr mawi a mawi. Khati zawng kha kan chhungkaw rawn thla lak neih theih te chu nia. Khati zawng kha kan chhungkaw thla kan rawn lak theih te chu nia. Ka va la leh lo. Umm chuan hei inkhawm tur an kal tawh dawn a. Umm kan biakin kalna te ka rawn ti lang zel ang. Umm piu. Hei biakin kan thleng a chuanin mass inkhawmpui te kan neih dawn a ni maw tah hian awm dawn khawp mai hei tu pawh mass chibai yes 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 mass chibai mass chibai a mass chibai te khan insem buk lawp lawp a chuanin tunah hian kan biakin ah a inkhawm dawn a ni. A hlawh thian deuh pawn buai khawp mai. Chu khawngaih la ruthi te khan awm ka hre lo a tunah hianin ka ti pau a chuan an va thu phei ve dawn ang e. Se, lei chunga lawm em em mihringte hnenah rem thu leng rawh se. Lalpan a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm che rawh se. Amen. Inkhawm kan bang chiah a hei thingpui ruai kan hreh mek a nih hi tunah hianin. Mi pawh kan tam khawp mai inkhawm hall ah a hnuai lamah hian kan khat vek a hei. Khu lai chu in kawngkhar bulah khuan Laruthi te nufa pawh a zoom lawk mai aw Laruthi te nufa an ding a nih khu. Presbyterian Kohhran hmun thar kan biakin a nih hi. Hei ka nu te pawh ka inhmu a biakin tual laiah mother te nen an inbe vel i ro kan rel kan awm dan tur. Chuanin kan hmelhriat thenkhat te nen te kan han inkum eh kum thar tih kan tum kan han in mass hi chibai vel a chuanin a rem leh thla te kan lang a rem loh lem tam lutuk kan la lo ang a kan haw thla ang chuan biakin chhungah hei kan awm mek a bengchhen vak chi a ni lo va kan thian ho hi kan bengchheng thei em em a kan awm hawmna hian hei thla kan la ve dawn a. Tunah hian kan nghak mek a ni. Saw sawlah pawh sawn kan hreh ba thar te a awm a. Hemi banner lang hi kan duh ve sia ka edit mai dawn mi ka ti kan nghak rei tawh sia maw. Chuanin thlang a la ve ang aw thian ho in. Bah hnu chuan hei ka thianpa hi a four wheel a hei tlai a four wheel na nia hei hi eh a inkhawm thei si lo a kan han tlan a chuan hei hetlai hi ih Joab te nufa eh an lo in awi a thla in lak uluk khawp mai tlai hi maw aw a ten uluk e iphone 13 ngei mai chuan tin uluk khawp mai thianpa chu khawm kan bang te chuanin thianpa te ina kan haw tawh hnuin hei kan haw thla lawih lawih a nih hi. Kan room a inthlak turin hei kan thianpa Sangte an teddy bear lo present a Sangte chungah khan an lawm e Sangte chu childhood friend a nia. Sangte a chu a fel a a hmeltha a thil a ti thei a a sual em em a ni. Khan ka rawn vlog zel ang. Mass ruai chhe kan hmang dawn a hei mai chu a rawn a kal tan vak lo a mipui ho hi chuanin hnuai lamah te pawh an awm a hei an la zai khawm a chuanin tiang hei amte te pawh sawn mi thianghlim ang zar in an awm sawn ah hian but dang a lo awm leh a chuanin ah tla pawh hian dawh theih dawn ni chaw maw. Chuan helaiah hian lengkhawm an lo awm a, an la bang lo a. A lengkhawm mup mup mai. Chuanin hei helai hi ruai chaw lo ei tawh te an awm a. Ei hma khawp mai, tram leh hma ngawt ang thenkhat ho chu. An la awm lo mawni. Tiang vel chu a ni maw. Hei hei kan pawl khawi midang. Chuanin hetah hianin upa lampang ho eina tur a nih ka ring a tlai hi ka rin danin maw cheng vel chu a ni hei u rema hei price tag nei tupa a nih hi. Hei ka thiante boot supplier tur an lo awm a hei a inrin tawh hmel khawp mai nge an la ml nge eng tih eng tih. Patu chu in ML in lo khel a nice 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 chuan hetah hi ah hei eng but nge ka hre lo a eng siam chawp nge ka hre lo a U BZ a team te kan ni tawh mai thei saw saw kan convener nia U BZ a saw heng ho hi khai kual tur chu mi heng ho hi kan khai kual tur chu nia heng ho hi a duh te hnenah an sem zel dawn a ni maw. Hemi team ah hian ka awm ruai ruai ṭheh ho vil tu ah a aw saw saw tin a ania saw saw lai mai saw umm aw hei hi dawm lian mawi a tih dawm hi ni yes i lu na em a lu na a lu na khan in tih sek ngei ngei ngai thin a maw hei. Chuan duty te khan tha nang e. Aw hei zawhna ka zawh ta che. Aw hei tlung kum Christmas vawi theih hian hei nau fel tak tak te an awm hei duat te hei ka nau te ho hei rohlu te aw hei Zosang lian te. Aw mi tir tuma kal nghal ni chuan hei hetah hi rama a vunga fapa sial alo awm bawk a nih hi a ni dawmi lo awmpui a nih hi umm hei motor frog saw ih kan thianpa dusan kan thian ho bikin maw ta ih t-shirt min present a christmas present ah hei ka thianpa chuan vawiin ah a ha a kei chu ka ha ve lo a ni tha khawp mai hei kan in dress up ve ta mi chaw dawh nawn vil tur khan maw ah hei glove te kan bun a bun a nu aw hei Eldon pawh hmel tha e full moon phuk a pawi lo pawi lo pawi lo aw nice nice aw chuan hetah hian kan hma velah hei chawhmeh kan sem tur te kan dah maw keimah hi hmarcha ka keng dawn a hetah hi vawksa te arsa te hei bawksa alu te maw sawhchhiar pawh hi tui dawn hetah hian sawhchhiar a awm. Hei kan convener pawh hi buai khawp mai nizanah ka phone a midang phone atangin lo la daih mai a a fel fai lo khawp mai bak chu ka sawi thui lo ang. Mahse ruai kan theh mup mup a hei hetlai hi aw u vel te ha kha kha sia sia te cross te maw chuanin hei he lamah hian a hnuai lampang ania hei kan tam vak lo a hnuai lamah hianin aw puar taka nei beisei vek ang. Aw ka thianpa a fak teh a nia keng lian khawp mai mate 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 a khup rum hi ken ei teuh rawh mate hei kan nu pawn mass ruai a dawh dawn mek a nih hi mass ruai i va ei tlem dawn ve. Hei tunah sawhchiar te vawksa te dawh mek a ni. Te a va tlak dawn ve. Lalruthiin chaw dawh mek a ni hei. Aw a inang ve ve mi hei a check umm Lalruthi chaw dawh lai kan ti lang lawk a ni a thlek an kan keng sak lawk nge. Aw hei ruai sek lei dawn mek a ni alu te alu bai te bawngsa te vawksa chu tukin zingah kan fatuna kan ei tawh a chuvang chuanin ka ei chak lo a hei sachek te maw a tuipui dal hang tui dawn lutuk hei ar set a aw bar puk puk ar set a chuanin hei kan nu dih lo hawi lawk umm chaw an ei teuh ang aw ruai theh chaw vlog a nih hi ti hian. Kan ruai chheh chu chaw ei puar em? Puar khawp mai. Puar maw? Wait. Ke pawh ka puar e. Kan puar thin tur a ni. Kan puar tlang e. Kan lawm e. Hei chu kan ruai chheh kan puar khawp mai a, hei ka fapa pawh cute hle mai hei a polar suit nen. Umm hun nuam tak kan hmang a, ruai chheh hi chu kum khat a vawi khat thleng a nia maw? New Year ruai chheh chu A kum leh ah chiah a ni. Chuvang chuanin Christmas ruai thleh vawi khatah kum khatah vawi khat a nia nuam kan ti. Maw Vawitea bawhna kumah chuan kan thleh pui leh thei tawh ngei ang. Kan nuam e.